Awle, vawiin hi October ni 29 inrinni a ni a, ka channel lo thlir a lo ngaithla thin tu zawng zawng te in zava in chi bai vek ule. Like, subscribe, share leh comment te kha khawngaihin min lo tihsak leh tliar tliar turin ka han ngen cheu ni e. Rokhawlna a awm loh chuan zirtawp zan hian hringnun kalsiam tih hmangin thil bengvar thlak tak tak rawn tihchhuah kan tum kha a ni a. Thlirtuten in lo ngaihven theuh dawn nia. Tun tumah chuan Pu Ma Liana'n a ram vahna thil tawn mak tak tak a sawi te rawn tihchhuah kan tum a, ama tawngkam ngei lo ngaithla ngu hmiang. Awle Pu Ma Lian, i ram vahna a thil mak tak tak mai i tawng thluanin kan lo hria a, Vanhne ram Hmai ram vahna i thil tawn te, tin arsi chhuah rama i thil tawn te, tin rori aw rauri rama indai vahna i thil tawn te kha ah min han hrilh mawlh mawlh teh a. Ka chu van nge leh thuampui inkar ah sawn kan va amaherawh chu a kum tak kha ka hre chiang ta lo a. A rei tawh deuh hle a. Chuan khami kan ram va kha ka thianpa, hei thianpa hi huai ang reng deuh rawh hi ka nei a, a fel ang reng, a huai, a huai sen ang reng riau. Kei hi chu mi huai sen nih ka ni lem lo a, khan kan han ram va kha a ni khan Arngengpui hi a chang a. Kei hi khuang thli ka chang a, a thlangah tikhan kan inhnaih vak lo a, khatia ka han thu kha ka piah a phai ruang kung khat hi amah hian thli thawt pawh a ni lem lo hian a che leh chiang thin a, a bengchheng ang reng a, salai phai ruang chu ka ti ngei ang chu. A hung deuh a mi chu chu hung. Aw hung chiah pawh an lo. Aw, kung hnih khat a ni mai a, mahse kung sang bik pakhat kha a awm a, kha kha a che chiam thin a. A va beng chheng eng eng a ti ngei ang chu, saw chu thli thaw si lo chet chiam zel chu ka tia ka va en hnai a enge ni hi mi phumna hnu hma te a awm em mawn le tiin kan va thli thlai a. A chutiang hnu hma awm kha a awm lem lo a. Chuan a nakinah kih daih tur a nih hi ka tia ka kih ta chuang lo a. Chuan ka thianpa kha a awmna hi a awi deuh a, a rawn tlan tha deuh sulh sulh thin a rawn chawlh dawn hian a hnahthel ro te tam bawk a, a ri deuh sulh sulh thin a. Khatia rawn chhuk kha chaw kan han ei kha a melh deuh hru hru khan ka hria enge ni en a ka tia saw saw tia phai ruang kung kha rawn che let a ti ziah sawn nia nakinah Ka va kit daih a, a beng chhe ngei mai. Ka tia Mara chu ka va kit ta chiang lo chu ka thianpa chu chho let khatia chho kha a rawn chawlh dawn hian a rawn tlan tha leh deuh sulh sulh thin a, dar hnih bawr vel niin ka hre ta. Tah khan a rawn tlan thla a, Hmawngva ka zu kalsan daih teng che a tia, Hmawngva kha a hla lutuk lo a kan awmna atang khan. Zu chhuk deuh fe chu ngai tah chuan a ngei tih dawn ka ti a, a hmawng a awm an tia hmawng tlan ka zuk thli thlai anga te e rawn chho leh hmal a, Darli ah te chu haw kan tum dawn nia ka tia khatia a kal ta kha a kal hnu dar kar chan ve. A ral tawng a tihah khan ka thianpa rah dan channa lam atang chuan rawn tlar thla leh ta sul sul a, ui ka thianpa chu kal daih tawh sia ka ti nge ka tia ka rah tlan channa hnuaiah khan a vei thuap thuap reng mai a. Chu chhun en lai vek ta rawh. Aw chhun en lai ni si e, chhun lai chu a nia. A pik khat lo a. Pik lutuk lo, a hnim te chu a awm a mahse ih a lang thei chiah lo ka zu hmu thei chiah lo a te inah khan kan zu eng vak teng ka tia ka zu chhuk a ka zu hmu ta chuang si lo lengkir hi a awm a tah chuan ka ko tlangah ka thu reng a. Ka thut lai chu ka ka rah tlan chang a, ka thutna ah khan bul ka thutna bul velah khan a tei a tei leh a, ka tia a tei a tei leh kha ah tinge hmuh theih si lo. Ka tia ka han chho leh a, ka tia ka han chho kha ani kha thawm a reh deuh lai tak khan tlei berh rual hi khuam thlih khan rawn bei ta hrep mai a, za za rual dawn hian niang chu mawle kha a engah mah kha kah theih loh khan an che reng mai ka tin reng mai a, khatia ka tin chhung khan. Ka bulah khan en na chang reng reng ka hre lo, ka bulah khan a tei a tei mai a engmei na hliah tawh si lo ah khan. Ah i i bul hnai te ah chuan. Aw ka bul hnai te ah chuan en na chang reng reng ka hre lo i sava ringawt kha ka en a tikhan mahse sava khan ṭil huk a an thlawk darh ta vek sia chuan. Helai te vei vei pa pawh chu a chho ta daih bawk sia e khai khawnge ka han zen en zui teh ang a ti emaw a tei tei ri ngawt chu heng lai hian ka tia ka han tei chho kha nge ni par tlan kung te reuh te hi awm a tah chuan. Chumi kung bulah chuan a lo ding ni ngei tur a ni, ka hmu thei chuang lo ta. Pen khat vel lek a bul ka thleng lo tih khan a kal ta reuh a, kha kha hnim kha a su keu chho pawp pawp mai. Marawh chu inchhung dung chen vel lek hi kal a. Inchhung dung chen vel lek a kal a, i heu vawn mak ang reng em? Ka tia kan chho leh a bul ka thleng chiah a kal leh a. I inhnaih hle thin a. Inhnaih thin lutuk pen khat lek hian ka Chuan ka hnaih thin a ni. A pik chun bawk si lo a. Chun lo a chung hi ngaw dur deuh pui hi a nia, a hnuai ka chu hnim thelh thet hi a nia, enge a lang tlang vek tho a. Marawh chu khatia an kal khan a su eng leh pawp pawp thin a, hnim kha a su keu leh pawp pawp thin a. Vawi thum ka han zui a, chuan a kal zel sia tawi te te ah ding zel a inchhung ding chen velah hian he khai nang hi dik lo mi hruai bo mai mai nge ka tia ka chhuk san ta khatia ka chhuk kha Ka rah tlan channa kung bul ka thleng a kan thu leh kha kan hnung a tlang sam pit khan sawi tak tak a sawi nasa khawp mai kan bih thin a kan leh hawi a engmah a lang tlang vek bawk sia hnim kha engmah hmuh tur awm si lo mahse che luai luai mai a ka ding deuh khan A duh chen chen sawi teh mai mai ka ti ka chem teh ka phawrh a ka bul in a chhun bur a i tih vaih chuan ka tia ka thu ve tak a en pawh ka en duh ta chuang la. I hlau deuh em? E hlau lo kei chu Pathian hian min awmpui a maw hetiang hi kan tawn lai chhun te a ni bawk thin a a Pathian hian min awmpui a niang ka tia. Mi huaisen ka ni lo ka tih tawh kha. Mi huaisen ni si lo hian tiang ka tawn a, ka hlau ngai lo reng reng a, engah mai a thawk lo hrim hrim mai Pathian min awmpui Nazara a nih ngei pawh ka ring a. A ropui hle mai. Chuan a ti khan ka hnung atang sam pik an sawi zo duh chen chen sawi rawh ka ti kha rei lo te kha tawp ta daih a, a hnathawh. Han hnim han che leh kha tiang vel te pawh kha tawp vek a, engmah pawh chu awm ta chuang lo, a reh ngawih ngawih mai a. Chuan ka thianpa hi chulai chuan dar li a ri dawn hnai tawh, ka thianpa hi rawn thleng chho ve ta hmawng vaw lamah ka kalsan ang chu titu kha. Chuan ka thianpa lo thlen chuan i haw tawh mai ang. A hla deuh bawk si a, kan tlai lutuk a ni ka tia, kan haw ta bike kan keng a, kan inphur a tikhan kan haw chu ni mai kha kha a ni mai a, thil han danglam leh eng emaw vak a awm lo. Tichuan a nih loh leh arsi ram. Arsi chhuah ram khi mi pukpui piah maw? Khami rama in thil tawn kha min han hrilh leh teh a. Mahse, a ngaihnawm vak loh khang te pawh kha chutianga thil rapthlak leh hlauhawm khatiang a awm lo. Marawh chu ka thianpa hi ka sawi tawh ang khan a huai em a. Tiang lampang hlau lo chi leh paseh hel deuh mai hi a nia. A hming te pawh hi an sawi te chu a chak awm viau mahse a sawi loh a tha zawk in ka hria. A chanchin erawh chu a naupan deuh lai te pawh hian a pa in a hau a. Kum sawm a ti tawng em aw khalai khan. A pa khan a hau a buhfai Kg hnih vel kha a keng a, tlawng lamah khi kal daih mai a, kum sawm a ni tawng em aw, a kum zat chiah ka hre lo mah hi ka la zawt ka lo zawt lo a ni tian min kawm ang tih ngaihna ka hre lo a, zawh lo zawh thlip thlep tur a nia khan ka pawh chuan kan han a chanchin kha kan sawi duh ve ṭalh bawk sia. Tichuan, ramhnuaiah chu kar hnih dawn kha tlawngah kawmah khian a zu riak a, naupang te si kha a lo haw chu Chingpiri nu lian deuh mai rawn hawn a, Sairu kher ka perh thlak a ni e tia. Kha khatiang khan ramhnuaiah amah naupang te tih lai pawn tal ngam kha ni ve. Sehhel chi ni maw? Sehhel riau. Hlauh hre lo chi. Hlauh vak chu a neiin ka hre lo. Tichuan a Mazarah hian kei pawh ka intihuaiin ka thla te pawh a ti muang ro a, a huaisen em avang hian a bulah hi chuan hlauh em em ka nei lo. Ka thianpa ka ti tak na a. A kei ai naupang a nia, a kan tisa lamah te pawh chuan chhung hnai te ti leh nghal a. A hming erawh chu ka sawi lo mai a, lo ngaithla ve anih chuan a hre ngei tho in ka ring a. Chuan chu nen bawk chuan kan ka la amah nen hi ka inkawp tam a. Rah tlan in chan chang a tiraw? Chan dawn tho a chu pawh chuan amah deuh zel hi kan ka kalpui hi ni mai a. Chuan Khatia kan han kal kha arsi chhuah khi Pukpuia hi kan thianpa a awm a, ro thap deuh reuh bawk hi TP an tia hming a ni chu a hming lam tawhin kan sawi ang a TP an tia ro thap reuh khawp mai chu chu ka thianpa bawk a nia. Chu chuan arsi chhuah ah khian inchhuk anga hmawng a awm a tlawng thleng hma deuhin Tah chuan a tlan mai thei ni, a tlan lai tak niin ka hria tia kha pawh kha a rei tawh deuh hlek a, a kum kha chu ka sawi sual ka hlau a, ka sawi lo mai anga chuan kan han chhuk thla kawng kan bo nasa khawp mai ka thianpa nen chuan tikhan hmawng chu eng emaw ti tiin kan zu hmu ta hlauh mai a. A lo tlan ve a, a tlan lutuk lo a, tlan chu an lo tlan ve bawk a. Chuan pasarih kha ka kap thla mai a, sava lian fu fu hi. Ka thianpa pawh khan pali chuan kap thla thuai a, kan han zawng a, kan hmu vek a. Khalai khan kan bo rei bawk a, dar sawm, chhun dar 12 vel ri tawng a. Tichuan, chhun dar 12 velah khan kan piah hnai teah khan thing hi ramhuai ho hian an rawn kit ta rum rum mai a, a ring khawp mai a ri rum. Inbul hnai lawkah. E khai a ka tir ka thianpa pawh chu chuan maw ka ti deuh a nia eheu a rawn tia khan a reh deuh a ri lo te khan a rawn kit lek a a ai hnaiah khan a hnai sawt riau mai an rawn kihna kha a ring bawk sia ri rum rum a ri ruah ruah a ri tlu ri rum rum zel mai. Chuan reilo te kha an reh a, ka chhakah khan Hei zar chhak lampang ka chang a, ka thianpa chuan a zar thlang lampang a chang a. Hnim kar ngaw karah mau karah kan thu ve ve a, ka inhmu thei lo a. Chuan ka chhakah khan hnai te tawhah hian an rawn kit leh chu a. Min rawn del ang tih hlauhawm khawp khan an rawn hnai sia aw. Kha mi rual khan lungpui lian pui pui rawn ti lum. Kei ka tho a, min delh dawn khan ka hriat a hnai tawh sia. A rawn lum thla rum rum mai. Lum thla rum rum lung lian pui hi rawn lum thla tual tual a ti khan. Chuan lunga tak chu in hmu hran lo tawh. Hmu si lo ve ka bul mai chu ni sia tawh a. Chuan mau te kha a deuh tliak thla rum rum a ti khan ka thlangah ka sirah khan a lum tlang thla ka en reng a mahse min del ang tih hlau khan ka tho a ding chungin ka en a mahse engmah hmuh theih si loh khan ka bulah chuan a lum tlang thla ta tian a lum thla tual tual a mau kha tiak thla rawp rawp a ti khan. A nih leh lawk, a mau tliak a tak chu in hmu thei em? Hmuna A thawm ri rawp rawp e. Chuan a lum thla zel a, ka thlang a leng kirah khan a tla vawng vawng a, zu insawh dawp te kha a chiang khawp mahse engmah chutiangin hmuh theih a ni si lo a. Chuan e min va ngam ve thianpa hi i thiante a ni maw? I piang thar lo lutuk a nang hi i thian te ni ka tia ka thian te ni lo a tia ti kha chu pawh chuanin i Pathian min awm pui a engmah han hlauhna leh han hmul thi din eih kha a awm lo a i kan huaisen vang ni lo kha Pathian min awm pui vang te pawh a niang a. A mihring mihring na te chuan mi huaisen kan ni lo ka ti tawh a, ka thianpa erawh chu chu mi huaisen chu a ni teh meuh mai a, mahse kei te chu ti mai mai ka nia ka huaisen lo a, tichuan sava ah hian an rawn chang niin ka hria. Sava a. Aw an rawn bei ta tuk tuk na sava lian fu fu hi. Ava mak ve. Mai chu. A tla mawlh mawlh a kah apiang kah thelh theih lo man chu a tih tu ni kah apiang kha ri kawr kawr mai kap thla teuh mai a silai bu neih zawng zawng kha he rifle kah hi ih engmah ni lo mai la kan thiam dun riau hian ka hria ka thianpa pawh hi kap thiam tak a nia kap thiam a sawi an ni ve an ni ve alawm. Kan kap thla hnem khawp mai chumi tum chuan chuan kan zu zawng ta le pakhat mah hi kan hmu lo reng reng a chuan thianpa kha tlai thimah haw ila thak tlaiah thehleiin an tlan ngei ang tlai thim meichher kan chhi chho ang kan haw dang a chuan thehlei chang nghal ang aw kan tih kha nia mahse. An inhlei lutuk a, thim lo mai a. Tiang chuan a en lai pawn an inhlei em mai. Khaw thim hnu chuan an inhlei viau ang. Chuvei i haw hma zawk ang kan ti a. Chuan haw tur khan kan han siam a. Hmarawh chu kan haw tur tak kha tukloh pahnih hnai te hian an rawn fu dun leh kher a. Tukloh maw? Aw, hei kan kap leh ange. A mau delh kha lo en la ka tia kan kap leh tla tawp a, pakhat hi kap leh lo zawng e ka tia kan kap leh tla leh tawp kha kan tlan thla nghal a, kan hma chuang lo reng a tlak na kha hnai tawh nia. A mau delh a pawh chu en tir reng a tura. En reng a, hmun khat a tla mai tur kha nia. Kan hmu lo hrim hrim a. A nih leh i lo pawt chat zawk i ngaih a tha lo deuh tawh em ti mai ang. Ngaih tha lo. Thil pangai lo deuh dak. Thil pangai lo niin ka hre deuh rum a. Amaherawh chu sava kan kap thla a, ramhuai ho khan an min chhar khalh zel em mawni zawk chu a tih tur kha ka rilru ah a awm a. Chuan a haw mai ang a dik lo a ni kan tia. Amaherawh chu ka han haw tur kha. Thianpa kha lo ding lawk teh. Ka ti ka silai kha ka dak chempui nen kha ka tlan thlat a, ka thianpa khan mi rawn koh tur tur a enga ti nge ka ti a, kal tawh suh a ti a, enga ti nge ka ti a, i bo ang e bo awm lo lo awm rawh ti khan. Kan zawng leh teng ramhuai ho hian an dah khawm ang khawi a maw ta mai mai ka tia. Ka zut kal ta a mawng atangin uluk em em in ka zawng chhuak chho leh vek a. Mawng hnuai zawng zawng chu pakhat mah hi ka hmu lo a. A thianpa khan i hmu em a ti a, hmu lang. Rawn chho vat rawh, kan kah zawng zawng kha lem vek a nih kha. Chuan ka chho ta, mahse kan kalna tur kha kawng a chho a kei ka fit lo va, ka thianpa kha tikhan lo han kal la a chho em a ka kal thei dawn lo va. Khitah khua a maw Pigari-ah khan emaw min lo nghak dawn nia, Muangchangin ka rawn chho ange ka ti a. A ka thianpa hi chu mi fiam peih reng reng hi nia, mi ka huaisen leh sen loh a test nge ni ka hre lo, aw le tiah a kal ta nal nal. Kalsan lui deuh ngat. Kalsan lui deuh ngat a ni. Chuan a kal chiah kha ka thlanah khan an kit leh ta thin kha. E nangmah i awm hnu khan an rawn kih khum leh deuh che ni maw? Nge ka silai kha ka ka chem pui kha ka phawrh a nghet deuhin ka hum a min tih vaih chu ka fai hlawi ni mai khan ka nin hreu sa vel vel I thin a rim deuh tawng ta rawh. Engtin mah min ti lem chuang lo a ti khan. Pathian zarah ka hlau lem chuang lo bawk a ti khan kan haw chho chu ka thianpa chu tlang chhuah lo mu hle hle tiang khan mi a test emaw chawi te hi ka ti mai mai kan nui ka nui ka nui a chutiang vel chu ania a thil lo awm leh eng emaw ropui tak chu ni lo a amaherawh chu a mak ve em mai a. A mak ang keini pawn tawng ila mak kan ti ang. A kan umm tichuan rauri rori te an tia rauri a in thil tawn a kha min han hrilh leh teh a chumi zawhah chuan pachang kawng hau ruang thlanga in zan tlana in thil tawn a kha bike in tlan in tawn a kha i sawi tlang nghal mai dawn nia. Chu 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 ka thianpa nen bawk khan Helai tang hian town bus ah kan chuang chho a, khatia kan chuang chho kha ram chhuak turin silai kan keng a air rifle aw kan han chho kha Zotui khi mi BSF camp awmna bawr vel atang khian kan chhuk ta. Khalai khan a kar hmasa lawk khan khi mi Zotui piah lawkah khian bus kha accident a pakua vel lai khan boral a, chumi thlang kawr ruamah chuan ania kan chhuah thlak kha kha bus te pawh kha la awm a la tang fu mai a an la la chhuak lo a. E a hming pawh ka hre lo khi lai khi. Chuan sawmi bus accident a thlang lawk ruamah chuan ka lut phei a, kei ka thianpa kha mawng lamah a chhuk a, khatia chhuk kha dar sawm velah thlamah khian chaw ei la kan ti a. An inthen ta kha nia. Chuan dar sawm vel lo rik chuan ka thianpa nen chuan dar sawm velah chuan kan in hmu a thlamah chuan chaw te kan han ei a, thelei pahnih hi a rawn kap thla heu thelei kha a lo awm em ka kalna lamah in awm reng reng lo mai a, ka hmu miah lo mai a ka duh ve riau mai. Tia aw tun maiah pawh kha ka rawn kah thelh a, zu kal ve ta che a ti a, chaw kan ei kham khan kan kal a, dar 12 velah thlam an kan inhmu leh dawn nia kan ti kha nia, ka zu chhuk khat khumi a thlang ruam kawr rori kawr an tia, taka zu lut. Tur ka luh hma deuh khan kawrah hian an rak nuai nuai mai khatiang rak nuai nuai kha mihring rak ang e mihring tawng mihring aw mihring rak ang deuh hi an an sawi ber pawh chu ka hre chuang lo va an tam hmel an tam hmel ang reng khawp mai aw an ri nuai nuai mai. Chu ka zu lut kha a reh leh thuap thin a, awi a va mak em an rak nuai nuai sia ka tia ka chhuak leh a an rak leh thin a kawrah khan ka zu lut leh a a reh leh thin a ehe ka zuk chhuk teng ka tia kawr chu ka zu zawh ta thui vak lo. Kawr kha ka awm chhung zawng kha chu reh thuap a hun mak e, awm khan awm sia ka tia ka chhuak chho let an rak leh thin a, a thianghlim lo ni helai hi a ka ti ka chho ta daih mai a, ka thianpa pawh chu thlamah chuan a lo la awm reng a lo chhuak ve Tawh lo a ni kha chu. Khu lam a mawng lamah khuan hawn a remchang a awm an tia kawng kawr hi zawh thla zel ila chu lamah chuan haw te anga kan tia kan chhuk ta. Ka thianpa chuan an rak vel a chuan lo hre ve reng a lo sawi duh lo kha lo nia. Aw rori kawrah chuan. Saw saw lawk rori kan han tia thenkhat chuan rauri an ti. Aw a ni maithei. Rauri a a hming chiah kha ka hre chiah lo. An headquarter ve deuh ni te sawn an sawi a maw? A nih chu chu kawr dam dup deuh ah hian kan lut a, a ngaw tur pui hian a khuh a thim khup mai kha kawr kha. Khatia kan zu lut kha leng kir hi sang deuh mai hi lo awm a, a helna mai kha a awm lo a, nal ang reng a, a dam bawk sia, thim bawk sia. Chuan ka thianpa khan a helna kan zawng ange aw a ti a. An zawng teh ka tia leng kir ko ah khan ka ding a. Thui vak lo chu kal tawh. A ka chhak thim tham deuh ah khan ka hriat dan tak hi chuan savawm hian min hmu thut anga min seh tum hian hnawkah hian a rawn inhai buai ta viau emaw chu tih tur hian an tal ta buan buan mai hnim pik thim theuh ah si ah khan Ri buan buan. Ri buan buan mai a, hrui buk zawng zawng a, a che luai luai mai bawk si. A thawm kha lian khawp mai, ka thianpa hi a huai em mai ka tih tawh kha. Ani chu tlan chhe mai lo khan khawnge savawm a lo kan sat ang aw te rawn tawlh thla ta puat puat mai a. A chhak atang chuan aw chempui a rawn phawrh a, savawm chu ni se rawn sat mai tak tak ang kha. A ngam mang reng riau a, rawn tawlh thla puat puat a, ka bula rawn thlen chuan a tawp ta daih siat hemi thawm a kha. Kal teh i chhuak teh ang, a thianghlim lo tlatin ka hria lai hi a ti a, a ngawi teh upa in tiang fiah loh hian duh lo emai. Kho nge keimah ka han fiah nge ka tia a nih han en teh a tia ka han chho ta a talna ah chuan a ti tak a tal nasa te chu hnim tlu deuh leh eng emaw te pawh awm awm A sa pawh ni se aw nia aw khatiang kha engmah awm lo reng reng a A hnu hma hmuh tur engmah kha awm lo a, eng i hmu a rawn ti a, engmah hnu hma engmah awm lo, hnim tlu eih pakhat pawh awm lo reng reng ka ti kha lo chhuak thuai rawh, i chhuak ang a thianghlim lo nih hi a ti a, kan chhuak ta aw ral lehlam kan thlen chuan Vawiin kan thil tawn teh hrep chu zan lam boruak chu a la awm thei mai dawn lo awm le ka ti a, kawr piah lah khan an rak ang nuai nuai a ka ti a, ka thianpa chuan e rak khai hre ve an maw kei pawh ka hria ka rawn chho daih lo engati nge min hrilh loh te khan han inti hnuhnawh leh khan A tiang vel kha kan ram vah hi chuan eng eng emaw hi han tawn chang hi a awm ve a, amaherawh chu thil a awm leh eng emaw tak a ni lo a, ram kal mite chuan eng eng emaw te chu an sawi duh te chuanin keini aia turu tak tak pawh an tawng zawkin ka ring a, keini tawn ve te chu khatiang vel mai mai kha nia. Ngaihnawm khawp mai a nih leh maw? Hau ruang leh pachang inkar maw kha khata in thil hmuh danglam ve deuh tak kha i zan a min tlan kha khan. Aw zan dar hnih ah ta tangin lunglei tang hian kan tlan thla maw? Bike in. Bike in aw ka thianpa kha ka phur a kan tlan thla a. Ha khumi lungrang bula sava veh tur khu kan nia hetia ram chhuak sava veh vela ram chhuah kan ching ve thin a hma te chuan kha kha khatia kan chhuak kha zing dar hnih ah heta tangin kan chhuak a ni chuan hauruang Dai, Hauruang atanga KM thum, Hauruang khaw KM thum velin kan tlan pel tawng a tihah khan dar hnih leh chuan be bawr vel a nih ka ring. Kawng laiah hian tawpa sang deuh lian deuh pui hi a lo ding hluah mai a, ka va hmu a, ka tlan lui tho va, bike light khan ka chhun reng a, ka va tlan lui kha a bul ka thleng kha kang ta nual nual a ni, a thle chho deuh nghulh nghulh a theih a var uk deuh nge maupa rawng kan tih ang deuh hi niang chu, kawngpui lai tak a ni chu, kawngpui lai tak lo deuh a sir thlang lam deuh hret ah. Chuan a bul ka va thleng kha a kang ta nual nual thle chho nghulh nghulh a, ka lu chung zawnin a ral ta daih a. Chu ka ngawi reng a, a mak khawp mai ka kha eng nung chah nge ni ngai ni. Chuan ka thianpa kha i hmu ve em ka ti a, e ka mit vai nih loh chu i hmuh chuan ka ti engtin i hmu a ka ti a me pang deuh hian ka hmu a a fan chho thluak thluak a a ral dai a ti mai a eng nge maw ning leh eng nung chah nge ni teh reng ang aw ka ti ang ka la hmuh ngai loh thil a nia. Ngatia thlarau a ni ang a tia a ni dawn tak thlarau te pawh a ni maithei a ni. A khawvel a nia awmna tur a nia awm ve mai mai rawh se kan tia kan ti ti thla mai mai te kan tlan lui zel a. Thui pawh kan tlan hman lo. Kawi hnih khat kan han thleng leh kha ka bike kha a la thar a ka leina la rei lo va. A thi ta hmuk a, thim ta vek sia tikhan a thim thamah khan a lir reng na ka bike kha kan ding mai thei lo tikhan khatia a lir chung khan hetia a kerial a rawn sawi vak ang hian min sawi ta nawk nawk mai a ding thei bawk si lo. Ka thianpa khan ding ta cheng a ti kha ti awm mi tia a din theih ringawt lo ka ti a tikhan kan eng emaw ti ti khan ka ding ta hram a kawng sir thlang lam pangai kan tla hman tep a ni kawng sir thlang lam pangai chuan ka han ding kha chhuk lai torch light kha phawrh teh a ti ka chhuk a kei pawh kha ka ti khan torch light kan phawrh a silai mu kha kan thun a min sawi tanna lai nia ka hriat ah khan ka tlan let ta lo chhuak teh an kap lawk teh ang che a tiang te min sawi mai mai chu patling khatiang a intih te chu khatia kan inhrosa kual vel ve. Mahse hnim buk te leh kawr te kha han chhun kual engmah rawn chhuak kha a awm lem lo a, chuan bike te chu kan han switch kan on leh nung leh mai a, kan thiam aw kan tlan leh ta a ngeiawm em mai kan tia a hnuah zan thum kan zu kal leh a. Vawikhat chu zing dar thum leh chanve ah kan rawn haw a, vawikhat chu zing dar li ah kan rawn haw a, vawikhat chu zan dar sawm ah kan rawn haw. Kan hmu tawh lo, khatiang kha hmuh tur a awm tawh chuang lo reng reng a mak khawp mai. Amaherawh chu khalaia kan tawn lai khan a mak ka ti em em chu. Keimah ah tak kha chuan ka hlauh pawh chu ka hre chuang mang si lo a, ka tukhum sam hi helmet khum chung khan a tho ur ur reng ka hlau em maw ni ber chu ka ti a, hmarawh chu khatiang kha chu ka awm rei chuang lo ta. A hun lai kha chuanin a nuam lo ve ang reng riau. Aw kan hmuh ngai loh, aw kan tawn ngai loh thil kha ni ve. Deuh chu ni se chuanin ngaihtuah thiam mai a, a pangngai lo deuh ve a ni tih rilru khan a hre dawn a maw? Amaherawh chu ka thianpa khan kan han sawi kan han sawi khan A ka thianpai thu hi khua a huaisen bawk a, thil sawi mai mai lo chi hi a nia. Hei chu ka thil tawn kha ka tiang thil dik tak tak kha chu ka sawi mai zel a, a dik chiah bawk sia. Chuan sazai kan tlan pel atang khuan Ka hnunga mi hai mi hai tawh ni eng in emaw ni tia aw kan a hnu a hnu daih ah a sawi a ka hnunga a rawn hai zauh zauh kan leh hawi thin a engmah ka hmu chuang si lo a rawn hai leh thin a ka hnung hi tia bike ah khan ka phur a maw a mak ve khawp mai kha thil kha chu eng emaw tak chu ni ve a ni. Aw chung teh mai chu nia kan thil tawn eng emaw an ngaihnawm leh an hlauhawm leh ka tiang teh chiam chu ni lo e. Vawi khat chu kei pawh pachangah khawn kan chhungten awm a, an fap an tupa birthday ah khan min rawn sawm ve a, ka zu tlan thla suk lai hian ka hawn lamah khan zan tlai deuh ka haw chho kha ka hawn lamah ka bike light kha a chhia a. Au ruang tlangval an YMA nge ni ang aw Pathian kha khan min lo check ve a maw? Check thuai thuai tu ka bike light hi tha lo ni ka ti a, ka thim dawn ngei si khumi i hau ruang leh lunglei inkar ah khuan chuan min hmanhmawh sak ve deuh a ti khan en thuak thuak an chho ta, ka thim ta ngei ve ka bike kha light a tha si lo a ti khan amaherawh chu hei zan thim ah pawh hian kawngpui hi Eng nge ti deuh ruak hian a awm tho a ti khan hmuh chian theih chiah si lo mahse kawngpui a ni tih hriat khan a ti deuh ruak ti khan khawmi lunglawn atanga hawi thlak a kawng kual thui deuh vai hal nan tia mi khawmi mual thlen ah khan truck nen hian kan intlan pel a ti khan. Ka tlan pel zo chiah kha kawr sen ha hi a phe thla vuai mai kawng thlang lamah hian a tikhan khumi kawng dung thui lai tak a tlan chho ka pel kha hlauhna chang pawh chutiang a awm chuang lo a a thim a kha nuam lo ka ti a ni mai a bike light thim ta kha chu maw ka tlan chho tlan chak ngam lo ta tlan chak chi kha ni lo a tikhan khumi Kawi chho vai halna hmun an ti a mi? Vai halna an ti a mi? Riang vai te thlan mual an ti nia. Khumi lai bawr vel Riang vai te thlan mual. Ka ṭim ve sung sung ta mai ti ka ṭim deuh sung sung. Chung lai chuanin khu tilai khuan a inhal ṭhin tih pawh ka hre miah lo maw? Tikhan hetah sazai bul kan thlen khan lunglawn peng bulah khuan bike hian tlangval pahnih hi eng emaw hi an lo ti an lo ding a. An fel riau a kan en chho ang che, kan hma hian kal rawn tia kan min en chho ta rah si reng thleng a zia ta riau a, a thim a tlan chu nuam lo a, kawng khuar pawh lawm se rik bawk thei a tiang kha a thil tawn ve ve mai a nia mahse chu hlauhawm pawh a tling lo a. Nia kan thil tawn hi hlauhawm leh ka ti ang awm lo. Awm lutuk e, ngaihnawm lutuk e. Aw, duh tawk thei phawt mai ang aw. Aw, le le.